ti chuan le Alex chu security na athok ve ta uniform te an have thlap maya an na hi na boi thak ani lem lova a ha dam phian zo ko me boina khat viau mai le ngala ti tur vak an nei lo ti chuan Stevie class bang chulong ngak pa an lo ban no chuan Stevie chuan alo pan ve vat thin boka voin class chu nuam khop mai kan zio tiu tu la athiam box sia a soi fi athiam box si chuan i uniform chu kha in ve le maya an tia Alex chuan chuti mo van lom ve chun ho mala mut tami momain ka khia tunlai chu kan thil ton hi ha thak dewa mu ha dam tamla athang atia ni e tin Stevie chu kal liam ve ta maya anin lai chin na le Stevie ni na hi thup tu ania achan chu mi suan en Stevie chu nula ho su tak ani tin khia chuan kan changa an la du mayang ti te po a hlo mani nge chutia Stevie akal liam en wangwang lai chuan dom khan zirlai ho hi chilo deuh deuh anom thrin ani hi te alo tia chuan khanu khan adu deuh chenin ka khia minute nga don velin in biak chung khan kalo en thrina khodanga hoi mang mi lo nang ma chau khai en che heta ke pok om ve nga nang ai chung mel te thazok de le ngal te na han nia Alex chuan alom om thove ma se ke te chu he nu pui ka nei to lom chu tiang zong en ma ka ngai nei nem chu tiang zong en ma om lo nia te na zung bun chu han huwa chu lova ke ni ang security na tok te chu khang zir lai tan chuan kan it om hlei nem ten dom pula chuan ava thun hai ve a dom chuan nia ani ngot mai ke ni na hi chu ngai san he kan hlo vak lo lom ten security chu han phoga kha izu ve ngai em ka security te he man hit lo ma izu tu khang lo me the ni ati zuya Alexian me chu zungai rowa ma se athiam pa thar dom chu ti nuala du lo wangin kan na thode chuin ang rang lom hei eng secret vak nge zubik semin ti chung chuan a han la azu veta dom chuan kalano pondeu lai chuanin na thale zom takte hi ka thok venga tin ka suang to ve thoina ma se tak taka chuan hei kan ni na chu ni mai panaw chom lo ngai ve bok nen nun hi chu a ha sa ve thrin khop mai tin a soya Alex chuan ani view mai ma se kan lo upa hlei nem nang po kum sum thum pani ba khila ni lowa imalam hun zela enge thleng don ala khriat lok mi ro ne o chu wangina eng zong in thil hi thir phoda thra ti na soya andi khop mai eng poni se ka bum ha dam ve tiang tin security guard ho mu tha dam na lam chu pana atu ka lo ne chuan Alex chu ma taka thowa a uwa ka te chuan ani man dan po angai de put maya lailama chuan Stevie class bang nen an muzuai thina homework anga thote soilua ma ti chuan akal liam lea chu tiang chuan hunam mang liam ve vera lai kha chu an university gate a chuan motor pakhat hi lo tlan lu atum ta tlat mai a driver chu Julian ania han en mai po hian zirla he ni rawa zirtir tu la ani hek lo ti chiang em bok ata tu le ain cheina tong chuan mi sual tak ni hian a hriat ngoi mai chuta hunga chuan mi pa pahni ama ang deuh fel mel te vak lem chuang lo hian chuang boka gate hian hong teu le tin Julian chuan alo soya Alex chuan min kha thiamula zirla in niam o emo zirtir tu lam in niam a han tia Julian chuan engtin nge zona min zo let ngam zo ka gate hi hong tu kan ka ti chewa thuoi takin hong mai teu atia chutia tlema pok deuh thom chu khiain dom khalo kal nai vata nge dita hei gate hi hong tu kan ka tia mole zirlai kan ni le ni lo min zo ta atia dom chuan kan da lai hianin zirlai le zirtir tu lam kai hnoyan ni lo chuan motor hi tlan lu kam phal lova chu kan kal phung ania min zom sak thei chuan kan lom via wang ati velea Julian chuan nang ni ang mai hian ka ti tur le ti lo thong min khil don lo tin motor tang chuan a lo chuaka dom maya tak mai chuan a beng ta pop mai an be sei lo lu tuk tak mai chu tia a lo che thut mai chu han om dan tur pon thiam lo hial zo ka ni chuta Julian chu Alex na ma chuan a kal phea helaya hian in thu om tur ka ni lo tin Alex chu bena han tum ve le ngala ma se ani chu loin ring man hlok maya
a ben ma che chuan chiang lu tok tak mai hian a hmaya tak mai chuan a nek ta sia mai a mai pakhat phei chu a nek bal hok maya a thi deuh ha zoi mai le a chuna kun hiama min nek ngam ka ti tin han pok la viau chu tuma ma se mui mai vel chu thi deuh nuai awangin a hanin hup phota Alex chuan kan soi tuang khan dan kan nei ve a campus chunga hi chuan university a thok ani mo zirlai te mo chu tiang chun ni lo chuan tu matlan lu kam phal tlat lo chuan in mo tong hin nok deuh hlaka khonga in tlan le deuh la kan lom vi awang tin tha deuh chuan a han soi ve le a Julian chuan thin rem tak chuan ena chuta dom khalo kang nain mi ho tak chung kwa thil ti thei tak hin lo nin lo nge o ti na lau deuh hlek ani chuan pa min kha thiam don nia ka thian pa hi lo thok ti ko ve deuh ania tin get chu hon saka han tum ta ma se Alex chuan akuta chel saka angai lo dan kan nei a kan keng ko mai tu ani atia chuta Julian chuan min ti dan chu in line chir don khop atia ma se medang pani ka ga lo om ve khan local mai ro ne danga kan ngai to thodon nia tuna tan chuan in kal phot tiangu an lo tia Julian chuan min ti dan hi in line chir don chu chu khriang cheu ati pa mol mai ti chuan an kal liam ve mai boka dom chuan Alex buena dian zoka in nuk lut theini o ale peka chuan film khu tawang che buena tonga film tum hi atha zok zelania chuan ke chu lift ka dil dona kalo dir ke pangse kha pa kha lo let le huna kan lo om to lo wanga ti chuan kan le fa zo me chuan a thin ram polo ngai lam han tonga buena kam pum bel ne mai atia Alex chuan Stevie ven ra ngai ti khia a men dir kep lo me ro ke chu lo diu tiang ka lau nei nem te na soya nia a lau lo tak tak ani a chan chu ama ai in sol thiam tak tak po lo ne evek to khatiang mi ho sat lang wal sat lia ve mai chu lau mi lo ani chhoni thu le tin dom chuan an pu tonin hena chuan chot avadira alo phal sak buka chuti lai chuan Stevie chu lo bang vele towa kan hret to chu Stevie hi hostel aum hala Alexi University security guard ho omna kwa ta kan te meang chu chuta chuan om ve ngal boka chu wangena kha tok chuan anin model rang thei ti nani Stevie chuan voin lam na chanchin nge ten han zot luama Alex chuan ke ni na de chu pa ngai ne mai kan ha chu ha dam khop mai tin ne chin dewa an buaina to chung chang kha chu a soi lang khek du lem lowa ti chuan le Julian ve thung kha chu chak tak mai nat lana anhunga thu Chris chuan itan sak lutuk thinrem lai chuan chel sol te olania alo tia Julian chuan engtin nge kha pa khan min nek ngam zok ka te tangin min tilet ngam hi kala tong ngai mi lawa kha pa chunga khan phuba kala tu ani atita ma se Chris chuan in hering chiamo atia Julian chuan an ne lawang ti chu khengal mai a chan chu Alexander on nek khan a nek rang nu tuka ai ring man lo mai poni lo a nek khan a em mai boxi a ha pa khata bal hlok ani kha ma se chu mi wang chuan beidon mai tum lova kat ne amon ne do emo ipa po thil ti theta kan rom ni nangma min pui theng chu phubalak dan chu om khem khoi mang khatiang security pakhat ve mai min tlom tu ani lo atia Chris chuan kan chu sulang ti ka lau ni buena siam mo zong in omzo kela athang atia ateu lo mai nang chuan ni lau ni mai thei ma sa ke chuan security pakhat ve mai angin ka mutlat atia Chris chuan ani te chuan a chan chin kan han chui don an ni tin tu mo hi phone a oh hello tuna Hopkins University gate duty train me pani te chan chin chiang deuh zokin min lo khel thei ngem atia anu minute nga vela chana lo phone le ya o kapu pakhat zok chu dom ania kumsum thum pani pakhat le zok hi Alexandros ania kumsum ni pani ani anon tita Alex Ambrose mo mani deuh khan Ambrose chung ko zianga mi pakhat chu no chuania chu Christian lo khwevera na Alex san ti chu tuna mi hi nei thei mai ngem tin an boita Julian chuan ani lo to pang Ambrose chung ko te chu khowela po thil ti thei ania
khát tiếng á security na thọc mấy khát chu ni ro to pang chung kwa tang ho chu pon ni to ma se Ambrose chung ko dik tak chuan khát tiếng han hiam khan thok du lo to pang atilea Chris chuan Alex Ambrose ti hi a chan chin chiang zo kan lo chui le te a tina phone le ti chuan an chui chu hi ni tun ma de chuan New York a om thina University a kal na mun te po an kon soi thlap chumin ho chuan Washington a Richmond University a kal le a heta po hian kum lak lua a chuak le a school kal to na hian atlang puin class kal thalawa ho tu te lam pon no pang fel tin an record lem lo a absent na sa chu wangin tu na po hian school kal pe to lo security na thok mai ni in alang tin an lo soya chuta Julian chuan ka ngai nang chia ni khát tiếng nấu bóng học lạc lệ kha giữa thọ bể đầu in tipo về sát lia em rồi hết kha amma ni soi satu kan mi kan tiếng ai ni atia chuta Chris chuan mi dang phone le a Saul in out nen nai nei mi pakhat soi sak tu om atia Saul la han ti chu Julian chu lom khop pai a chan chu Saul hi boxing thiam tak le in ti siang na po pakhat na la vek thrin ani tuna po hian Chris te chung ko tan ven him na na thok me ka phuba lak sak tu tan chuan amidu berani ome Chris chuan nakina in mi khoi tur chan chin le a om na mun chu kan ron thon leng che in lo ching fel ma don ni atia Saul chuan ke ma ka kal khang ngai em ni atia Chris chuan nang ma nge soi sala kan du ni atiboka chuta le Julian chuan a tha tuna chuan an cha po man chun mo ve nge yang le ti na lung oi vio to maya ho restaurant na chol tiang me chapan hi min lo muak turin ka ti towa hanin no puari la chumi chung chuan Saul po chuan ati to chu lo ti zo to mai thesin atia na ang u nau pa ka nei chu ka lo ngot mai ti boka Chris le Julian te hi in ka zanan ni chuti lai chuan Saul chuan Alex le Dom te thalak kha akol ran towa an na dil na forma an thalak an thil tel kha nia University lampan tura ain bo se lai chuan phone call adonga hello Dom kha anin lama a home ka chu wangin anin lama ba panchil achi zokang chuan Alex ero kha chu University ko taka a omanga khoyama akal lowang karing an lo tia Saul chuan a tha chu University a awarin va soi sa zuaila a ul samdon nen atia an mele en mai khan a hu phok lo na sa ni ma se dom chu vo ji ma support ira thaton hi a chan chu University campus pon lama chet lak kha a ul sam deu zo ka chu wangin dom te in lam chu pana tlan wang chu atum ta phot ani heti lai me khian dom chu a in lua a thleng ve trek tuwa anin lua hi dolak zanga man ni a na po hi atuin hai vak lo akal konga te chuan mei che in zuak thin ho len hi oma dom chu a ho piang hian nula ho chuan thiampa dolak zan hi chaw ni mai zan khwa in nuam takin kan siamang che tin an lo som thina kumsum ni bor vela ni lai te kha chuan heng zinga toyama tak khi chu a zui lo ve fo mai ma setuna chuan naw chom tu ka nei towa chu tianga poisa ol som taka khol mai chu a thei to lo ni danga le tena kal san zera ti chuan anin lo omna chu a thleng ve ta kongka kek data daisy lo ho to adia anaw daisy chuan kongka chu lo hon saka ka ilo ho ni mo na tingai soilok sa lo atia emergency a chol kala ka ngaya atia daisy nga tinge noodles mai te lo e thin tin an noodles e lai mek ala izolo chu muwa tun lai chu ka la tram vak lova atia dom hian thakata dolak sang nei ba ka lo chuak lova anin lo man le e le in nen anaw la high school la kal ve towa fi neu le poisa man na lo tam ve towa chu wangen daisy hian in ren na ti in noodles mai ro e ve thin hi ro nia dom hian koi lo chupa ngai e thun tu ania poisa te chu ka thok chuak zel don alom atia daisy chuan thale tang chuan kan school hostel pon sa zo to na chuan kom thei to ang nang po kwa ta om na tu ka nei to thawa hei ni chu kan luangai to lo tre pania tina soya daisy ro na school hi private school ania ma se soka ren khosak ha sa jok ta na man tlom te a anom the na tu hostel sa tu rin atia
tuna hian an som mek a an sak zo hun chuan Daisy pawh hian a awm ve thei bei sei ni an ti tun baka ti chuan le zan dak som lo redon ta Daisy chu muturin a khum lama kala dom pawh a in sil faya mutur chuan a in siam ve mek ani ma se kongka lo in kik dat mai chu tiang huna tunge lo kalang o tin dom chu tle mena tim dewa a hun sak mai lo ma se voi le khada kong khau chu kai ta pop mai gai pot lo ngai lovin sol chuan kong khau chu kan tlo hong pop mai a tunge ni tin dom chuan awangai ven bata Daisy po chu hlau lutuka akak na samai sol chuan dom voin lama thil thleng khangai to le te le i thiam pa ne mi toy matak chu in lo nek em ni kha tuna hian a le lam ko kon ken sak chu tin voi le khata dom maya tak mai chona nek pop maya a nek na buka a tlungal thok mai a beng chu kiu vong maya chu vela Daisy khan a u khoi tu chu on dan tu min a lo tlana ma se ol sam zet hian anam sona a heo naw pui nei mel thole mai min lo hak la i u hi kan sui support anga nang nen chuan hun hlimom takan mang zo ton nia ka gai lawang atia chu thu soi khiat vele dom chuan rang lutuk tak mai chuan anaw san himangai ni ti khian lo thoba sol chu a han no phei bo phei pa popa ma se anin len hlei deu ni sol chuan an hunga chuan a kiwin ang hok thla pop mai a khopin a do le pop boka chu ta zet chuan chuata chuan a bok ta thlop maya a thole ma chuan an hunga chuan na tak mai na han lo tum zuya voi thum voi level chu tianga thlowa a tum ti tin hu chuan dom chu a che thei tamia lo ni kho khalowa a om mai te po a hlom chu ta sol chuan a pom kanga a pia deuh dak thlang kong kha ma chuan vom pheya dak thlang ke chuan a taksa te chu ata a thi hial theina tur khop kha adu to ni ma se chu tia pom kan lai chuan phone a lo ria tunge mani o tin sol chuan dom chu chuata an da thalea phone lo ri chu dom a phone ania a han en saka Alex ti hilo ni anui ta wang mai ava fu sai tak em tin ala hello dom ini thleng to em tin Alex chuan lo zota sol chuan hello Alex atita tunge ni tin Alex chuan lau thong tak chuan zota tunge kan ni khedu mo ani chuan thian pa omna huna hian rang takin lo kalang che atia daw kaw chan ve chungai lo thleng lo ni chuan i thian pa hi mi hing ating don to lo chuan naw mel thatak po hi hei ro chu anun na ka zuwa kha mai thei mamo huna pianga man tang kai thei turin atia Alex chuan engtin malo khoi chuang che tin thin ran tak chuan atonga chumi tur chuan da kaw chan ve che hun nei o da kaw chan ve ka lo hang che chumi chungai lo thleng lo ni chuan ka soi zong kha a thleng dik vekang atita Alex chu man mo takin daw kang chan ve chunga thleng man ngei tur chuan dom te in lampang chu apan ta hala ani nom na hi a khasa towa pona taxi lo tlan pakhat chu a phara ti chuan le akal na tur mun chu soya kapu khongai takin chakdeu hlakin itlan theingem atia chu pa chuan ke ai khal thiam jok tha chuan chakdeu tak chuan du leitlan theilom ma se he ai chakhi chuan in katlan theilo atia he pa hi taxi khalna ri ve to chu wangin thiam a in ti ve tok boka a thu adu ve hle to ni chu ta Alex chuan dingte atia adinga i chuk thon chuan dulanga tal min pe ka ngai nia atia Alex ngoi rangin driver lam sai ta chuan akala kong khak chu hongin driver chu pot chuaka driver chuan amator ruk saka tume mot ati man towa ma se rang takin anung lama son va thute atia motor chu tinung hala chuta Alex chu chak tak mai na tlan ta fu mai security guard ve mai khan chu tiang khop chuan motor ka khal thiamang ti po kha aring lo ni mini som panga chung lakin dom te omna hun chu an thleng pheya driver phei chu luak lo chawani dolak za pe a ti khan a kiang pongai lo tin dom te in lampang chu atlan phei ngala an ina va then chuan dom chu
chua ta chuan chau tak mai na lo let bam tua anaw mai chia chuan lau thong takin alo buai pui boka khoi ange mi sol pa chu le ti chuan a pia deuh thim deuh chin atang chuan a hun ta kai lo thleng thei mo tin sol chu alo in lan ve ta chu vele Alex chu a kon pan na ya a voi khat nek na thal ngal thok theyang a chu sol hian a rin dan ni ma se voi khata han vei phei ta pop maya Alex chu lo kun man lo a kut le lamina han vei le popa a ban rai ka tak mai chuan manin a bin le ta thak mai a tum lo lu tok tak mai chuan a thal ta thuai maya heu ka rin angani don lo top mai tin rang zet chuan a tho le a uluk zokin a in siam ram le a chu ta le ava bei le ta ma se Alex chuan a khu pa tak mai chuan alo pet sak ta sia mai a khup chu in thlep deuh nok mai a chu mai ni do a kut velam chu man sakin a el sak ta hek mai a ul deuh niang a ka deuh thot hian a khia chu ta sol chuan nang hi tunge moi ni a han tia Alex chuan tunge ka ni ti lama buai su tin a o ma chuan a han tlo le zuya chu ta zet chuan sol chu pasek thatak mai mani se a thal ta thok mai chutia chuata athal thok mai chu tungei ni tin han zot non le Alex chuan ka soi to kha tunge ka ni tia boi su tin ava pan nai le ma se sol chuan a ip te tron chuan pistol lian bak lo hi alo phokta Alex chutin taran mai sol hian a pistol hi a mangai manglo a tul fe ni do chuan a chan chu a in sual thiam ve to ka a pistol man ngai kheng lo hian tu po an ne thei deuh vek zel chumi wang chu ni ti chuan le voi le khata pistol chu a met puak ta thuai mai Daisy le tom chuan Alex chu a ka fu nge ni nan khia an rak deuh thot mai a ma se Alex chu alo kun niam man asilai mukal na nu ma chu banga chona ko deuh phot mai a chu ta Alex chu choka lama chona tlan phei bata sol chuan silai chu met puak ta pop pop mai Alex chu khoyang e om tak po a khiat lo silai ka pop pop ka chuan Alex chu atlan kual vela chu ta le asilai mu zo chia ti a chuan Alex chuan a chemte bom thiam na kha aron mang tong kaya a blade nei pakhat chu aron vom phei ta pop mai a pistol ken na tak mai chuan aron bu ta chat mai a pistol chu thlau hal a kut chu thi ta zoi zoi mai chu vele rang lo tok tak mai aron tlan pheya a maya chuna kon khik ta pop maya a pai deuh khut khuta an nak ne ma tak mai chuan na lo tok tak mai hian a han pet le ta thok maya chu ta zet chuan sol po chu atlu le ta thok mai an nak ro then khat chu atliak nge yang Alex chuan dom chu kai thowa Daisy hena chuan damdoi lama kal ngal vat ro ka ron zui veng hal don cheunia atul dan in loin en kol ngal vatang cheu atia Daisy chuan ole tina u chuang takena kai tho vea dom chuan Alex on kal ve ngala thang atia ma se Alex chuan ka ron lakal don alom ma se thel chin fel tur kal nei tlat tin dom lam chu apapan ngai ria Daisy le u chu taxian la hospital lama an tlan liam ta Alex chuan kha mi ho satlangwal pani te hne na khan min khroila ka du ni atita Alex hian chhun lama ka kan lo ti din te kha khami te khan an ti ga ni ti a khathiam veka sol chuan ola ka pu ma se anom na takhi ka khabik lo nia kan phone ange tin Chris chu phone ta Chris chuan a phone chu la mai lo Chris la Julian te chu an villa pakhata nula hruain hunan lo mang me ka Chris tak chu in bual me ka Julian chuan anula hruai chu khuma alo pui don vel me khilo nia chuta Chris phone alo rek chuan Julian chuan oho a phone a dani mo mi lak lo lai lai in tin va me hlum sakatuma ma se phone chu a han en zuai pa sol ti chualein ziaka chanchin lom om lama ninge yang tin ama zok chuan phone chu alata hello sol iching fel time ni an tia o ka ching fel to chuan ron kal ga du khoi hotel angain om atia
Julian chuan hotel a kan om lo kan ina kan om to idu chun local me ro athia phone chu ada ta ngala Julian te inan om ani chu Alex chuan chuta chung kan kal ngalang athia Sol chuan ole pona sonin kaka ka da athia kar lam chum pantani heti lai hen Chris chuan a phone ari akhia chu bathroom atang chuan in bua zo ti khia tak chuan me chadang pani nan ron chuaka ka phone a riam ni ori e solania a ching fel to ni chu atia a ching fel to a awamak ve da kar ni chung lekin mo tin oi lo dewa Julian chuan o ama ngai min ron bezo chelom chuan ron kala tum bok a lo to sung chang vel a sei du niang tin anui maya ma se Chris chuan aring lel deuh hlek ani theilo da kar ni chung lekin awa ching fel ma ang reng ve mole atia a imponi se alo thlenga a chiang mayang atia Sol Alex te chu an ron tlan zera Julian in chun ron thlengta gate chuan duty an oma tu te ngai ni appointment in neyam appointment mumal takin nelo chuan zana gai tran towa alu theilo an lo tia Sol chuan driver seat atang chuan min enta che min hello emni an tia duty chuan Sol mai thi deuh nuai mai le vung deuh bu mai mu chuan hepa hi box so thatak mai khania tu te ma se saturin apu te chuan an tia ni tura angaya ni me ro se tin get chu honga get chunga chuan an tlan lut ta zal mai chuta in chunglam atang chuan Chris chuan get chunga matok dum lo tlan lut chu muin Sol ni ngei tu angaya uluk takin lo thliaw ve a masaka kong kha in honga ka atang chuan Sol le mi pakhat security guard Alex kha an ron chuak ta chuta rang lutuk tak main Julian hena chuan Julian an lo thlengania atia tu te mo ati man chawa in noi kong ka pui chu ain hong rian khata chuta le ke pen thom alo nai chho zela nakina chuan an kong kha chu awanin nam hong ta thuai maya Julian le Chris chu me se thun kha thonan chuan tuam ho po hamang lo chuan an lo oma chuta Alex chuan karin ang chiani nang ni pani bak in ni karing lo renga atta Julian le Chris chuan Sol mai vung le thi deuh nuai mai ana ka dum vong box si an mu chuan thil om dan chuan khathiam ta vek mai Chris chuan eng thil nge ni ta tin engma khathiam lo ang tak mai chuan han om phoda Alex chuan thil thleng chuin khachiang ber zo khang chu nang ni hian hepa hi min that turin in lo tirmo a han tia chuta Chris chuan Julian he thil hi nangma tiam ni tin Julian lam chu hoya amit menga tang chuan Chris chuan Julian chu mo phona lavek turin a ti ni ti a khathiam a chan chu Chris hi chung ko thil ti thei zok an nia tuna hian he boina tonga Chris hi a film tiro thei chuan nakin zela anin thian thatna tan ala thadona ma se tuna hian amo aphongam lo ni chuan Chris hian en san mai ponilovin a mel ma atang thei tat chu Julian tan chuan a chi vak lawang engkim huama mo phona chu lak mai angai ni Julian chuan ni e Sol kha kema tirani kha ma se mi nun na la turin ka tirang leinem tlema hanzil deuh lak tur chawin lom ka ti in nun na la ka tumani chuan chu ka thiam lo ani to lo a han ti vea chuta Alex chu thinrem tak chuan Julian lam chu hoya nang himo mo photo chu tin Julian chu avapan nai ta Julian chu hnung tol zela anhung tol zela te chuan khum pakhat zok lama chuan nung tol phein lukham noya pistol chu ala rang zethian Alex chu tinta o hi ka nei tik lo thein mana atopa chuan a chak lo zok in don ta tin Alex chu tina chuta met puak ta thut mai ma se Alex kha tin nge abum man po an khelo silai met puak zo deuh che mo ti line amit vela ma chuna ron nek ta sia maya a silai po chu thlau ngala Alex chuan silai chu chaka atin let taran mai khongai min ngai dam ko khongai tin Julian chuan ngai dam atil ta chul maya
Alex chuan ke chong ka kap don thleinem che ti in sol chu kowa lokal hai te atia silai chu pe a ka pro le atita chu vele Chris min tom pui te ti na awa Chris chuan khuma khanom su chuata khanom ro thisena kai palang ti chawin a chang Chris chuan a chan don lo ti kha thiama sol min kap su tunge ka ni khret kha atia chuta Alex chuan ka pro le alo ti vele Alex lam chu hoin khongai min ka ti su ka poisa zong zong po ka pe kang che atilia ma se sol ne na chuan Alex chuan tuna a han tilia chutar silai chu met puak ta ma se amal pui a zo ka ka pa Julian chu anna til tuk a train sa khop mai silai ri wang chuan police an lo thleng watang ti an ringa chu wang chuan Alex chuang takin a chuak le ta chuata chuan Julian na til tuk tak mai le tarang mai Chris ro a him thei kham ne ngain lem chuan a omanuam ve deu chuta duty thon khat ho chuang takin ron tlan lut vea Chris chuan Julian lam chu kokin rang takin damdoin lama kalpui ngal ko atia Julian chuan Chris ka thi pha tre pani kha phuba la ka du ni khapa kha kan that tu ani atia Chris chuan muang changa kan che tangai ani lo chuan voi khat kan ti sual towa voi ni nan kan che sual le vai chuan ke point ka tuak to nge nge yang atia ni e Alex chu mi pa ngai mai ni ro ni ti an kha chiang to khop mai Alex chu pona chuak che kha do man kalpui na hospital lam chu khiat tumin an omna lam pang hun chu hang takina pan ngala dom chu phone an omna hun chu zota ti chuan a hmun awa thleng ve a hmun awa thlen chuan a hliam chu an lo la en kol mang mia lawa Alex chuan ngati nge engtin man la ti lo an tia Daisy chuan zayanga yan tia a zaina tur man sang lo tuka kan nei si lawa khongai ni poisa min ho ti la chuan tlemin ka rol leng che tuna chuan zir lai mai kala ni sia ma se ka rol theina ni dom pho chuan engpo ka thi mayang atia dom chuan an hau hnela chuan Daisy Alex po ha game ang thawa security guard ve tho lom poisa ani vak big don chuang lo chu wangin dil du su ti hian ka thovele mayang alo tia Alex chu engvak seilo chuan rom matang chuan a chuak le dom chuan kha arel hoi ti ha mai ka ti kha alcohol le lapo thiang him vadila chuan ke manin kanin enkol medonia atita Daisy chuan angai lo poisa chungai tu adang ka khatheyang ka thian te po pu ka vadil mai nge tin pona chuan chua han tuma chu vele Alex le doctor le nurse pani te chu an ronin zui luta hei ka thiam pa hi mi ko ta tu a pal hlo maya al hliam an dewa zayangai dona khongai min endik sakula min zai sakteu atita dom la Daisy te chuan mak ti tak hian an ena ti chuan a chungai tu adang ka khatheyang ka thian te po pu ka vadil mai nge tin pona chuan chua han tuma chu vele Alex le doctor le nurse pani te chu an ronin zui luta hei ka thiam pa hi mi ko ta tu a pal hlo maya al hliam an dewa zayangai dona khongai min endik sakula min zai sakteu atita dom la Daisy te chuan mak ti tak hian an ena doctor le nurse te chuan dom hliam te chu an han en vela Alex hian anau ten an pek kat kha ala nei wangin poisa chuan a buai lem lo Daisy chuan kavan lom tak em pona min chua san khan ka in thiam lo lu tuka ma se tampui tu ri va zong ti ka khemi alo poisa ka nei de vele ka rul vele watang che atia Alex chuan chu tiang ngai thinem dom hi ka thian pa nia ka thian in tampui mo te chuan ka pui ni mai a let le engma ka be sei lo atia chuti lai tak chuan hospital a na thok pakhat chu lo lutin Alex ne na chuan kapu ilo kal lok thengem paper zia fel ngai te oma ti na lo kowa Alex chuan chu pa chu azui ve mai buka chuta rum pakhata avaluta police pathum lai mai hin lo om anzinga ho tu deuh ber police mei chia chuan
silai na tin ta van mai Alex chuan engem zia tin a khira hai khop mai Chelsea chuan anau ten hena chuan dap ngal go le atita an han dap kual vela ma se engma an hlo chuta handcuff an on la Alex chu an bun tir ta mi ika wangin man ini an ti tamaya Alex chuan engmo engem zia tu ma ka play name atia Chelsea chuan in soi thiam do su report kan donga kan ron bo zui mai ni Julian mala ika pa fin fiana po kan nei vek atia Alex chuan ka ni lo tin soi fia tuma ma se police ta chuan heta in soi fia hi ziom lo tuna khoi chuan kan man phot che ti chuan police station lama min ron zui angai tin an khoi chhok don ta chuta Daisy Khan chu lo mo herang takin alo tlana ngatinge Alex hin man mi thatak ani sin min chan him tu ni hi alo tia police ta chuan heta engma soin ziom lo a soi huna indu chun la soi fia zo don ya tin an khoi luita Alex chuan iu kha lo puyang che ke chu mi lo ngai ven du su atia a u chun zai me ka kal san chi ni lo ni e tin Alex an khoi liam lai chu a en ji vong ngot mai motor a chuan an chuan ti ga a sir ton ton a chuan police pani ta chuan an thut chira keima ka ni lo nia an mani zokin ngon be ma sa a han ti dia kan soi to kha heta soi fiom ziom lo tin police station lampang chu an pan puita station an thlen hu chuan an zinga pakhat chuan Alex chu a han dop tranta Alex chuan thil thlen dan soi a han tuma nangmai ni lom in zep do su thodi ka lang don tho tin an nok lui trun maya Chelsea chuan ngoi teu thin ga min he tiang hian ti lo tu tin chu pa chu a chua ti ka phota ama zok chuan Alex chu a zo tranta chuan le thil thlen dan chip chiang takin han soi phot te le a han tia Alex chuan zana thil thleng mai ni lovin amania anin ti boi tran dan zong chu a soi tranta ti chuan silai khain en chen chuan fingerprint pathum in mu ka ringa chung jinga chuan ke ma po a omang ma se a me pon lai tak kha en chiangula ka fingerprint om lovang solania akap to tak chu ke mani min se satua an roi tho khania ti chuanin khami tum po khan tin thil thlen dan chu han sei zela ama lema ain ven na lama khatianga thil ti ni ti ta chu sei chuak zela a tho sei zong ai thak ho chuan Chelsea chuan thil oi lo deuh pan hi na ya chu ama sa zo ka chuan Sol Khan silai na tin to a ma se chu lo bum hana a pan hi na po chu tiang tho Julian Khan silai na tin to a ma se chu po chu ala bum man tho Chelsea chuan e thu soi te chu adik nge yam ti fin fiat hei dan pakhat chu om atia chuta ain rin ma chuan atiang ken lai chon lapop mai chon tuma ma se Alex chu akun niam man tatlat anung zongin a han tlo le ngala ma se Alex chuan chutia alo tlo po chu alo mana a ke chu a the phei do ko maya ani tan chuan Chelsea chu han be thamani chi alo deu khoi po khoi le ve du chi alo ni insula thiam tak tak em ti kha Chelsea hian te sa du ni ti chuan le Alex chuan a ron khoi le mai tin a pom beta han pai phei do ka tuma ma se Chelsea chu lo tal na sa ve sia dokan kha lo om bok nen chuta chuan Alex chu hnunglam zawng chuan a in pala hnunglama chuan Chelsea pom pa bok si a tlu ta thuai mai an tluk pa chuan an in fop chat mai boka chuti lai tak chuan police dang ho chu thom khriai nan lo lut ve chia bok rang lutuk tak mai chuan Chelsea chu tho vata in rin ang khan ang ma thleng lo nia loko pa bata ngal ro atita Chelsea hi atet te tongin police ni hi chak thoina mi palam angai sak ngai vak lo a voi khami pa fo na ve chu kha nia alung oi thak lo khop mai chuta na thok dang pakhat chuan fingerprint la thil dang an zok chian na result kha hey kan nei to e to en ta che an lo tia chumi an tur chuan rang zetin Chelsea chu kal hala
heti lai mek hiam police pakhat chuan phone call adonga tunge niang o ti an han lak chuan Chris khani Chris chu a hanin soifia apa hi politician thil ti the tak ani wangin heng police te po hian an hlau deuh hlaka tuna khan case be pui line nei ti kalo khia ka unau pa Julian kap tu chungchang in chuya a kap tu dik tak chu Saul le Alex ten nia Alex chu tuna khanin kol to ti kalo kheboka ti chuan Alex kha chhuwa to lo ula Saul chu ke man kalo be pui mayang ti chuan case kha a mor bok watang cheu Alex po a khemna be watang cheu atita chu police chuan thilom dan chu khathiam heng mi ho sa ho hian thil diklo takin an ti le to ni nge yang tin ma se ti thedang ani nani khasirawa ole isu yang chuan kan lo ching fel ma don nia tin phone chu ada ta ni chuan le Julian ve thung kha dam doina amal pui an ka na chu an lo zain an lo en kol me ka nakin deuh chuan wheelchair an ron no chuaka anu le pa ta chuan enge an doctor adam toem an lo tia a silai mu chu kam phok theya ma se van doi thak takin silai mu khan a tha pakhat a khoi poi tel tlat maya anga yang thlap chuan a kele lam hi amang thei ngem o kan chiang to lo ni ma se zoi zoi chuan adam chho ve le ze rang tin asoya anu chuan chu tiang ani thei lo ka fa pa hi a ke bai tu ani lo atia doctor chuan kapi kan thei top kan chualom an tia Julian pa chuan VIP room chu abuk fela chuta chuan Julian chu an no chota Julian chuan chutia akele lam amma nga amang thei to don lo nia an khia chuan alung te chu chedewa amit tuite po atlabe de fafak mai chuta khum nuam tak le khum nuam taka chuan an han ha chu tira Chris po halo theng ve che Julian pa Patrick chuan inge chanchin a han tia o police te chu ka phone to a chuan Alex po amman ngei to e atia chuta Julian chuan a thatna sat chu jail hun khreom beka da ti gaida anun chu engtiang taka nuam nge a man thei kan khamayang emo police ko ta chuan ke ma nge poin phu ba ka bala theyang atia ma se ngoi do ta lokin Saul ve thung khale engtin ya ni don atia Chris chuan Saul chu ke man ko boi pui mayang police ten hena po Saul chu zong boi to lo turin ka ti vek to a ke man ko boi pui thei mayang atia Saul chu in Saul thiam tak le box so thatak mai ma ni se an mi roi thin kha ni miawa Christian chin fel a hu phok lem lo khop mai heti lai mek hian Saul po khan khopui chu chu san vat angai nei ti a khia ma se chu san main abial nu ava mu photangai a khwe ve mai te po anga yang abial nu te na chuan avakala abial nu he na chuan chanchin engkim mai avakhila chutia engkim a chen hu chuan abial nu po chuan zui ve mai chu adu ta ti chuan a in siam sok soka anin zui chuak ve ta chuta ka an han lut che chu ka kong kha an khar kem ma chuan rang tak mai hian papakhat hian ka kong khar chu kan phong le deuh thui mai a bial nu Daniel chu a pot chuak nga la chuta Saul chuan a bial nu chu trampui to min rang tak mai hian chu pa chu ava pana ma sen hung lama tang chuan che to su tin silain an ron tin ta chu chu tunge sai ga sania Chris a chialo pakhat ani thate te ai om chuan a boi thlak lo zongin kan ching fel ma thayang engpo ni se in chung lama lu le phadangu antia ti chuan Daniel in lama chuan an huai lu le ta dial Saul chuan an chunga thil thleng to chu kha thiam veka Chris ka bedu tin a soing hal vata sai ga chuan Chris chu phone a hey kan man to a chuan a bedu che a atia chuta Saul chuan Chris thil dik lo ka ti chu ka khia ma se itan kum tam tak lo thok ve to a chu wangin zang ai na tlem te tal chu lan tiang la ka du ni ka thrian nu hi chu khong ai zo la chuan ke chu indu dan tanin ming sei sadonia ming khrem na chu ka pom ve kang ma se ka thrian nu hi chu chhuat ti ola
chuan kan nun na po min zo sakula ka du ni atita Chris chuan chu ti sak thei chaka du viau mai ma se ka ngai tuwa thili ti sual them mama i thil ti sual la kha siam that thei to lo om nual bok han siam that le vek thei chu ni se i mingen na po chu ka ti thlo thleng ngal tur hi nia apoi ka ti khop mai atia chu ta Julian Khan silaya min ka ma khan i ngai tu thleng lo ni mo i thian nu kha chu ti khan an that lo wanga ke man ka kon chom be to mai ang ka pe chang in hun limom tak lo man pui thinang nang yom to don lo boka ke ma ta ni to mai alo ti ve boka chu ta sai kha chon phone chu chu sak ala ole kan lo chin fel khal don nia tin phone chu da ta sol chuan enge thleng le don ti kha chiang to khop maya muang chang lo chuan abul nai be om pakhat chu an nek tu to pa asilai chu chu sak ngala sai kha stom na ma chuan met puak phei ta chiam mai chu ta le lam po chuan an kon ka plate ve boka ada ga le amal siok la ma chuan an ka phung he nge thelo chuan bang phena chuan abok wak phei trok troka chu ta abiang nu Daniel kha chutia am buai deuh nuai ka chuan abial pa sol omna lampang chu pan tumin atlan phei ta thut maya ma se Cyrus Khan dim na tel nge lovin Daniel chu akap ta pop mai akap fu nual boka ka po chon lovin chua da chuan abok ta thlop mai chu vela sol chuan rang lutuk tak mai hian Cyrus lam chu avakap le pop maya Cyrus dar vela ma chu na ka fu ve bok a thu don hoka midang ho po chu aka fu tanual ti chuan le hun kho gal lovin avatlan phei chila Cyrus chu bo ta thuai maya a maya chon nek ta chiam mai atak sa na silayan ka fu na po kha khe chang to lo midang ho po kha ka hliam le than chu ka hlum ten ni towa in chung chu nok deuh nuai maya silai mu fu na nu ma nen ane lom lo khop mai sol chuan voi engemaw zat a hnek nu chuan atu tok ta theilo chuan an tho chuaka abiang nu Daniel lam chu awa hoya va en chian le chuan po ngai to lo alan da maya po chuan Daniel chu a thi to ni ti a chiang maya sol thin lung na lutuk chu a aw waka engma ti thei to lo sai ga chu han pet le pop popa chu ta bang te chu han nek chiam boka a kut te chu thi tuam mai chu ta Cyrus phone chu la Chris chu va phone ta Chris chuan rang tak mai hian alo la hello in chung fel to em ni atia sol chuan zoi muang hian apoi khop mai a thilo tur zo ka thi adam lo tur zo ka dam bok chuan lo lungai do su ka kon that ve ha don che atia phone chu met thing hal ta mak mai chu ta abiang nu lam chu avapan na ya an pom ka nga abianga te chuan thisen he luang deuh nuai maya akut chuan han khofai dona ma se ati be tul zo Daniel apoi hle mai ram dang ka jin kwal puyang se ikal ngai ro na hun zong ka fan kwal puyang se ka te train kha nia ma se chu a thleng ngai don ta lo ni hi ti in a drop chuak ta nge amma ka chuna thin ram lu tuk kha thana chang po khelawa tuna chuan midang zong an thi ta ka ve ka wangin a ga deuh duk maya ami tui chutla a trap ta hom mai chuti lai chuan Chris po a thina rim ve khop mai chutia ami chok thinin a han volet ve khanglang chu a hlau chite lo ma se a thina rim ani khatiang kha min volet ve ngamo tunge kan i kha chiang don alom lo ngai an go itum ang cho min khoi thei hau lawang ti na phone chu a hum ro ve so maya chutia solan Chris avoni ti Julian ten an khriat chuan ava zak lo ve ama that turin mi ti kan rom ni an thi vek mo entin nga ni thei tin alo thin kan ve khop maya Chris chuan khatia thin kan vak khom ziom lo ti dan dang kan ngai tu ngai don ani atia heti lai hiam police station lama chuan Chelsea Khan Alexa Soikha adikani ti afin fiamek pistola Khan Alexa fingerprint chu om ve boka ma se a mena taka chuan om lo thung ma se thil thlen dana tang Khan Alex chuan sol kha aka tir thowa chu dan bo chiat na ran tho
chu wangin ala film ngot big chuang lo ni chuta phone lo ria sol khani police station mo chumi khami hmuna chung ko ma thu dikin hred du chuan local ko atia phone chu da le hal tunge tin selfie chuna zot wata so la india kan bizon me khanin ka khia atita ani chuan bum na ni themai ngam kan team nen pakalila phim kho takin wa che dang ai ni tin selfie chuan atim te chuin siam tu kan atia so de na choina hmunan wa than chuan kong khao chu selfie chuan voi le khata a han tlo hong popa asirai chuan atin kuala atim te chuan hnung lama an ron zui ve vat boka chuata chuan sol chu lo thuk ang mai chu mu vele atina chesu atia chuata chuan sol chu lo thuk ang mai chu mu vele atina chesu atia sol chu an han en chian chuan chu tianga mi hlom ani lo ti an khathei hal me che pakhat thi to hi lo poma a bial nuemo a unaw nuemo ani nge yang tim police chuan an pa pan hnaya abula chuan mi pariat bo vel hi ruang an lo let phung mai chelsea chuan heng zong zong hi tha vekem ni a han tia oni e chuan thodik ka sei vek thei heng mi te hi e ma min that turin Julian le Chris te ron tirania masake chuan ka lo that ta vek zo ani nimin khan Julian le Christian Hopkins University security guard pani te that turin min tia mase ka that thei ta lawa chu an thina kai ma ka chunga an tuan ta kanin ti buai ta ti chuan Julian mala ke man ka kap ta ni chu thin kai min that turin heng mi te hi an lo tir le ta ni atia Chelsea chuan ma se Alex soidan chuan Julian kha idu thu nge ai ka ni lovin amana ka lui tir chiang ina soi sia atia sol chuan ai anilo ke man ka du thu nge in ka pani kha atita hetia soi chan chu Alex chu Julian le Chris te khan an hoem em maya chu wangin Alex chu hum him adu hlau thung Alex hum him ani chuan Julian le Chris te laka phuba alak ve thei dam pakhat nin angai ni tin tun ma tang tuwa Christian mi thattura ati thinte police chui chua lei thei lo ho po kha asoi chuak zela khang zong kha ke ma tha ve kani atita Julian le Chris te hian ti tura min ti thuna wangin tin apuang ta vek maya atran tiong khan thudi gen khriat do chon local ko u tin phone a khana soi nia ti chuan a soi zong chu thudik ani an ring ta bokani ti chuan sol chu an man ta phoda ma se taksa chuan sirai kan hu ma alo om ve deuh maya azoi to nuang maya Chelsea chuan rang takin ambulance ko la kan la chan man mai thei ni tin anaw te chu a khil ta wata ti chuan ambulance chun ko wa dam do in lama chun rang takin uncle puing hal Alex kha Stevie University local khuna a mel mu tu om lo chuan angai thadon si lo wa chu wangin Stevie mu thei tu ga alet le wat angai ni ti khia chu ta le police pakhat chu lo kalin a om na hun kal na chu lo honga i chuak thei e a gon ti tamai a khathiam lo khop maya engtina atia i chuak thei solan man to a in puang vek to a ti suleng mai nei lo thu a soi boka nang chui zale ne atita a khathiam lo khop mai chuta Chelsea kha an hu chuan Chelsea chuan kan lo fresh wal palani min khathiam don ya so lain puang to a nang chui fili me a ron ti ve ta boka a kalo me chuan chin da thil thlenga wang khan min khathiam don nia atia asoyom zia tak chu roma anin sual titi khami khani anin fo pal kha Chelsea chuan chuak wat mai te atia chuti rai chuan police officer pakhat Christian Alex khlo chu tiom me song che ati pa khan Alex chu zalen taka a chuak mai tu chu agon muta chia mai a khathiam lo khop mai thukal lam le holam ala khwe che lo bok nen Chelsea hena chuan ngati nge ni khain chu ti don alo ti vat maya report kun kon thelu chia ire en man lo po ni mai thei
Saul kan man towa Saul chuan Alexia Philip thua puanga chuan silai mena khan a fingerprint aum lo boka chu wangin finfiana tonga landan chuan he poi khoina hian a Philip tlat atita chuan captain Fin chuan han hnial levak dan a khelova ma se Chris nena khan kalo chuati omi rawang tin a intiam to si chan vak dan a thiam bok si ro aku ma chuan lut le teringot maya Chris nena chuan thil thleng chu soiwa ta thurin a khia a phone chu la ma seng tin nge soyang minute ni vel chu ngai tu awang wanga chuta a phone ta Chris chuan hello engkim a fel to em a han tia oh Saul kha kan man towa chuan a fel to e tiana sei ma sapota chuta Chris chuan a that na sa chu khem na kha na thayang bek kha ne mai o jera chuan jela thei chung chu nang ni po in himang atia ma se Chris Alex kha kan chuangai tlat atita engwangin mo tin phok tak chuna zot leta finfiana zonga a Philip tlat maya diklo takin kema tho chuan ka khungot thei tlat lo finfiana thato kom lo chuan a chhuwa maya ngai tlat atita Chris chuan evalak lak lo ve an captain ni lom ni itan chu tiang misol pakhat lo la tan tir ta chu a hak don hleinem tin a thinrim ta khop mai ma se Fin chuan a captain ni maila keni chu dan hnuai thok kan ni wangin langsak takin ka thunei na diklo taka man kha a thei ve lo lom chu lova he KC a khoi tu tak chu Chelsea hi nia tin Chelsea chanchin chu soya ate te tonga le kha thiam thei tak le chung ko thil ti thei tak an ni thu te tin ate te tong hian police officer thatak ni atum thin thu te tuna ami zia tang hi chuan a KC midang khoi tu point son dai ma se ama hian engtin tinemo entin nge an tak zel ti na chui zel don tho tho thil diklo de hlek aum chuan a chui chuak nal don tho tho chu wangin Alex chu kan chhuwa tir mai angai ni tin han soya Chris chuan ani chuna poilo chu Saulin call to thowa ani kha chu chhuwa tir to hau song chu Alex chu dula ke mangalo pui mai don nia atia phone chu ada ta chu tia phone ada ta ka chuan Fin chu a thode huai maya ti chuan le a kum kong ka chun lo kik ta dat mai lo lu to a han tia Chelsea khani polai deuh tak chuan engei du tak a han ti ve phata Saul kha a impuan na tong chuan Chris le Julian te kha engkima mo phok tuan nia tun thil thleng mai ne lovin tun ma tonga tual thana lo thleng to thin kan chui chhual he thelo tam jok te po kha Chris le Julian te thil ti vek hini chu kan kha chuak to chu wangin tun tu ma hian an ma ne man turin ka kal don ani atita chu ve lai Fin chuan enga mi pakhatina du soenga chu atak tak mo kan ti nga zel don ti na emni chu police tha ti dan tu ni ngai hleinem atia Chelsea chuan kha thu soilai khan thi ngam khopin na a bial no thi to apom boka engma poisa ka nei to lo ti chianga a thu sei jong kha adik lo ni poin za som kwa kha chu adik ani ti ka chianga ni tin alo dik talaw ni le alang chuak le mai don thowa chu wangin Julian le Chris chu engponi se kan man khimang chu tha ni thu kan zo chianga thu dik zo cho lang zel don lom atia Fin chuan Alexa a chu po khati to nak lai Chris le Julian man le phei chu teu lo lu tu thinagim tak chuan helai hmuna hian captain chu ke ma ka ni kati tur min khil tur ani lawa in ti tur chu ke mang ka soi jok tur ani chu wangin idu dan danin chutin mi iwaman top thelo chu ka phal bok lo atita Chelsea chuan chung te chu engai dan alom ma se ke chuan mi sual nia rin hlelman tur an om ti ka khia helai hin ka thu mai don lo aman turin ka chuak don idu chuan min dang thayang ma se mi sual ni nga ya rin hlel man tura ka chuak tur hi min dang ti ho tu lam ten an khriat vai chuan i chan chu thawak big don chong lo nia ti na chuak ta Fin chu thinakim em maya ti thei dang anei vak bok si lo Chelsea chuan anau tan hena chuan mi sual man turin ka chuak don in kan chu yo atita chuta Fin kha on tan chuak le a
tu ma kal su mi pakhat in puan na mai nia fin fiana engma kan la nei bok lo Chris ta chung ko thil ti thei zia kan khoi veka akal ho zong zong hi alo chin chiang nge yang chu alo fi hlim ani vai phei chuan in ren ai na poi thuyang chu wangin hei aya uluk zok hian chui chian ma sak phot ni ho se chu ka thut luk na ni a ron tia chu tianga an captain berna ti ta ka chuan bidang ho chuan team deuh ta duya an ti lui ngam talowa chu Chelsea chu na kha thiam tu ma min lo zui don lo mo a poi lo ve ke man ka gal mayang atita ma sen hung deuh lam atang chuan kalo kal pui veng che ke pon sol thu se kha ka khoi ve lom kan man wat angai nin ka khia ti an zinga lano pang tak mai la chu niak bek anyang chu chuan Chelsea chu agon zui ta an pahnih chu chuan an chuak ta fin chu amang ang ro khop maya ka khil wat angai ni ma sa khil tai la entin nge niang kan hnuai omte po ka thunun theilo ti ka va soidon ti dania ma se ka soivat lo chuan minute som ni chungin an va thenga an man ngei don si tin ai ngei tu abuai khop maya chuta phone chu la a call ta nge Chrisan captain finan lo call ti khiat chuan an lang hala enge ni ta tuna hian Chelsea da mi pakhat chu nang mani man turin an local tina soita enga atia sol khain puanga nang la Julian Khan mi that turin mi intir thin ti te Alex te pani po kha that turin intir ti te ma se ache sol tak thote engki ma soi chuak chu thodik aniam atia Chris chuan thodik ni se ni ro se enge poimo na chu nu chu local te se enge ka chunga ti thei kan lo enang chu o chung ko chunga hian ko dan thlak theim kan lo enang tin thin ram takin a phone chu da taw ta an nu gai vak lawa chuan an omna ko ma chuan Chelsea le Leila chu an lo thlenga Julian chuan enge ni ta kein hliam nge yam ti en in tu mem ni hei kein hliam nge ye inkal thei tawng alo ti vata pu Julian chu kan local chana ni lo police officer ka nia chumi khami hunami chu ka nia tin batch ta chuan anti ka phata thu kan don danin nang le pukhoi si mi tha chung changa in hnom hnoin nei tlat mai chu wangin chu adik nge yam ti fin fia turin police station a ka khoi chang ai don ani atita Chris chuan mi tha chung changa enge fin fia na om em a han tia fin fia na chu kan zong mek zela ma se tuna khoi chuan police station a min ron zui photangai thu kan don na pa hi damdoi na lo ma a kon that chu huna thu chiang zok kan zot lenga chuta in lo fil hi mani chuan in chuak le mai don alom chuan pu Julian chu liam mi to ka wangin police van an hoya damdoi na hian in en kol phal sak in yanga ma se nak tu ka thu zo fia turin police station ai local ve ngai chunga yang atita boka chuta Chris chuan tu tenge kan ni in khiam kan chung kwa hian boina kan siam ngai lo hetia ke min lo man roi ngota wang hian in chunga enge thleng thein khiam tin vole ta han tum tana Chelsea chuan kan man cheu wang hian in ning nge kan ti thleinem thu chiang zo ka lo omanga in lo ni chuan in chuak le mai dona ma se tuna chuan kan khoi pho cheu ngai lom tin kola bun tira an khoi chuak ta nge atu ka lo ni chuan Alex chu wak tu kan thowa ati thun dam pa ngai Stevie omna rom lam chu pana Stevie po lo chuak ve deuh chiani email chu iwa chong mel ve ni zani meng re em ni tin Stevie chuna zota nia mole movie ke en lak lo lutuka ziang da thoma ka mu ve che chu wang aniang atia chu tiang te chu lamu deuh mala poi le nem min ron som kha ngai the nem atia san khat men rai ti te mai chu a ho lutuk tin a omna ko tak lama chuan an uak pa dom kha alo om mai lowa chu Steven an chuan dom hi khoyang e om a hole to em ni atia nia mole chol kala lok don atia ke main tun lai chu ka deuti deuh tang deuh mai ni hi tin asoya ti chuan Steven an chuan anin thla liam vele ta Stevie kaldiam nu chuan Alex chuan dom chu a phone vata now they see khan lo lovata Alex try em police station ayom to lovem alo tia Alex chuan to love ni zana khan ka chuak hal dei lom atia chuta au hne na chuan Alex chu chuak le ngal ani chu ka sei khamo
chuak le mai ang ka ti kha atia chu ta dom chuan phone chu lak saka khoi mo Alex i thwa mo min puina wang ka lom khop mai poisa ka nei ve le kala ko let le vakang che atia Alex chuan he khola tan ka ti hlei nem ka thian te chu tom pui tu ka lom min ko le ngai lo enge nang ma idin hun ni kham kham an tia dom chuan liam na em chu ani lawan tia ma se kana ko lam hi tlemin a khideu an tia chu wangin thlan hi vel chu kalam mutangai me thei thlanin huwa chu ni dam be le meang min ti ni atia Alex chuan ani chuni chol ha tam deuh te ko ngai ni chu atia ma se dom hian nin hin hu vela dam doin tong hi chon chua an phal ka be se ya ti chuan ka chua ka nga poisa po ka ko le nge nge yang che kan thok ho to lo ni poin atia engtin mo engya zia a han tia khang mi te khan phu ba an kon la la le nge do na chu wang chuan tho zel kha ka tan chu nei him be to lo kein hliam le ni chuan chol lak le angai do na tin kanaw en ko langai bok nen kan pu ber hian min khathiam seng khek lo mai thei bok ke ma aya thok tu ala don tho tho chu wangin kam halam hun ka seilok thei lawa eng po theng se poisa chu ka ko let leng che atilia dom hian Alexi ama ang thawa house ve ni tuwa angai tata wangin poisa chu ko let le tum ko hle mai achun zom chu episode le kan kon ti zel on ya Email